Hello guys, welcome back to my channel. Với na chuanin BTS-HOT brew flavor pani americano le vanilla latte zo kano unbox ton anga. Với tu album lao deu achi dang deu chi. Wow, kamel lang. Americano hi hong ma sa zo ang oh. Chan charan. Hi allow in open time. Yeah. Oh, wow. Oh my god. The songs of candy. 진짜. 우와. 우와, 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 우와. 천국이. 보세요. 천국이. 테이테이. 지민이 birthday 날봐. 호비. 용기. 친. 남준이. 안멸차 애매만이. 스틱한. 나오니까 chuanin tuna chuan vanilla latte zo keno unbox ang chan charan anhen chu angai ni ase MIZO ki moi ber ke pia ke chu dikhape wow wow 진짜 예뻐 hey aning MIZO ka ni brown zo ki share brown dan hi hey 쿠키 추모이벨 해꼬라 인메지 저 많이 있다 아니 메백 타와 테이테이 지민이 호비 용기 친 남준이 전 a flavor hikan han taste very ring dot angamom 저거가 왜 vegan taste 돈냐 하하하 오 아메리카노 저 히가 taste 마상아 전인 vanilla latte 보이간 taste 하더냐 어 엄마 나와 간다 테이상 tia hồn hian no tia ani ngal deuh top me klem te ka in me don alo tui lo viawa ka du zo ngalo ni lo khan klem om tro americano dik takani hi ahlum lem lo barista ka in ang khani a taste in sha du chani hei chu ke ma taste ni lem lo tui po ka ti chia lo ma se a chen chuan tui in ti thawang ke chu barista ka in pu khan americano hi chu tui ka ti lo shim shima one sip vel in lo nuwa kan chuak na na ka shanu ne a tui kha kan ti lo mo tui kan ti chi ani lem lo wa chan chu engma thum lo wa ama kha hei thing pui sen hang tak deuh bang kha ani lai ta chuanin ei zo ki vanilla latte zo hi kan taste ya
hei chu ka du chi ani donin ka hria hei chu zia a tui ve a thlum lu tuk lo ma se a in ve thei deuh keima tan chuan mo a tui vel tuk hei chu keima type keima in du chi a taste kha kan lei chan pawh ni lo ta mo an ma ni kan lei chan kha ni ta chuanin kha ti zawng kha lo ni like pots mai sem chuan in lei ve dawn chuan ka recommend zawk chu vanilla latte zawk ani a hma khan enge pakhat ka chah zawk kha americano hi ka duh lo amah se americano ai khanin enge flavor pakhat awm kha ka thei hngel te kha zawk kha ka chah mahse stock a awm ri lo awang khanin i americano kha ka ti leh zawk tasia khami vel kha ani ta mo chuan ti zawng kha lo ni mai se chuan video dot dia kan ni hmu leh dawn nia video dot le chu album ani nge ka ring annyeong